Tunlai chu nula ama ruati sermon a thil zeh tel zeuh pakhat hi viral nasa khawp mai a, mi tam takin an status a tin post ka hmu hnem tawh khawp mai a ni. Hemi chungchang hi kan sawi ang a, tin hemi hrulah hian eng nge awm tih te pawh kan theih ang angin Kan hriat dan te sawi chhuah kan tum ang. Tin, kan ngaihdan te pawh in ang kher lo thei. In ngaihdan te pawh comment lamah in lo sawi ve dawn nia. Maruati hi USA lamah Falam Baptist Church niin ka hria, ka hriat sual chuan mi lo ngaidam ula. Chutah chuan a sermon a thusawi naah tiang hian sermon ropui tak a sawi a. Chutah chuan he thil hi a sawi tel a, ngaithla teh ang. Chu chu ni, kal hla tak tak ngam lo. Hetlai chin vela rawngbâwl, biakin chhungah chauh ringtu, hnathawhna leh inchhungah Hallelui thei lo nutling ho te kha. Hmeichhe ho hi thil sawi an ching kan tia, tunlaiah chuan mipa pawh an ching tawh. Mipa hi engati nge? Pathian an puiin mihring min siam a, enga ti nge aw heti em em hian tiang tur hi chuan Pathian min siam pawh ka ring lo. Siam loh dan danin kan awm. A mak ka ti lutuk, social media in hmu thin ang ti rawh u, a van mak em aw. A chhe lam sawitu chuan mipa chhiar a va en ila, an sam a lo tawi in la mipa deuh chu an ni ve. An mizia chu hmeichhia ai pawn an nep. Sawisel tur an zawng reng mai. Tak tak a nia. Ka feminism vel kha engmah ka sawi lo a nia aw. Hmeichhe lu mipa, mipa lu Krista tan ve tlat ka nih hi. Kha zawngin ka sawi lo. Feminism lam, equality lam ka sawi lo. Bible dan a ni lo a, ka pawm lo kei chuan. Ka sawi tum chu, Pathianin min siam dan leh zalenna leh chhandamna pek tawh kan nih ang hian kan nung chhuak lo. Enga ti nge tih kha. A thil dang pawh sawi tam vak lo a, khatah khan a hmeichhe chungchang a sawina ah a rawn sawi chhuak zeuh a, hmeichhe thlavang hauh pah deuhin hmeichhia ngawr ngawr a sawina ang ni loin a rawn sawi chhuak zeuh a ni ber zawk a, mipa te a dik alawm. Mipa te tunlai social media ah leh social media lo ah an tawng thei tih te a nihna takah chuan kan tawk zik a turu ber ber khawp mai. Facebook ah va lut ula eh ka sawi fo thin kha Estheri hnam te zai mai mai pawh a infiam mai mai chira bawk mai mai pawh hate comments chhe tin reng. Tin mi sermon leh zelah pawh hate comments chhe tin reng tlar tuarh mai rapthlak thin khawp mai then phei chu. Tin YouTube ah thil awm sela ah rapthlak chi tin rengin Instagram lam tlemin an zia deuh a tlemin an a In la class deuh in an khawih a ti teh ang. Chu pawh a pui viau chuang lo a ni. A eng pawh ni se kan tawk zik tlang a. Tin, patling pui pui ah patling pui pui anga ka lo hmuh tawh te pawh Facebook comment ah hian a mak khawp mai. Mahni duh lo zawng a na tak tak leh a ngeiawm tawp a ka ngaih a tawng hi ka hmu ta fo mai a ni. Puitling kohhran a inhmang leh hmang lo ah khawtlang a inhmang puitling pui pui leh hetia khawtlang tara inhmanna thila tawngkam pangai tak tak leh dam duam anga ka ngaih te Facebook comment ah tawngkam chhe pui pui an hmang ka hmu fo bawk a ni. Hei kan generation chauh ni lo a hetah kan pa te rual generation thleng hian min hrut rual ta pawp mai. Awmzia ni ber a lang chu kan sawi chhuah ngam loh a taka kan sawi chhuah ngam loh hi internet kal tlang hian kan anpui ta tih hi ni phawt se la. Point pakhatna atana kan sawi duh chu mipa te hi kan tawng thei an tawng thei a ni lova, kan khawtlang kan nun siam that nan an theih anga naiin an rawn do dal mai a ni tih hi ka sawi hmasa duh. Mahniah khan ka video pakhatah khan Charlie Kirk khi misual leh tawng thei tak a nih a ni kan ti ngei ang, Mizorama thil thleng ni se zawng. Ni kha ka thupui hman a ni a, a chhungah khan point hrang hrang, finfiahna ka neih hrang hrang nen ka rawn tar lang a, in duh chuan lo va en leh tula. Umm. Tichuan. Chu chu enge ka rawn sawi chhuah chhan? A nihna takah chuan Mizo mipa te hi tam ber hi, tam tak hi kan conservative a ni. Conservative awmzia chu Pu JF-a chuan tiang hian min hrilh a, a dictionary ah chuan hum thei, danglam hreh, thukhuh thei, ah thukhuh lam, aw thukhuh lam tih hian a hrilhfiah tha awm e. Tin, ah Nunphung emaw thil hlui thlak danglam hreh a kalphung heti thil inthlak danglam anga inthlak danglam ve zung zung lo mi a ni a. Tichuan hmeichhe ho ve thung hi tam ber hi an liberal a ni. Pu JF-a bawk hian zau hawi hawi her zau thil phal tlang thahnem tiin a hrilhfiah. Chu aia hrilhfiahna awlsam zawk tunlaia a awmzia ah chuan thiangzau. A chu chuan a hrilh fiah tha viauin ka hria. Awle, engvangin nge tichuan mipa te chu kan tawng thei tak? Mipa tam tak chuan conservative a hmeichhia te an thiang zau em em thung a. Chuti ni avang chuan entir nan hmeichhe pakhatin emaw mi pakhatin emaw thil eng emaw a rawn ti chhuak a ni. Kan society mil lo tak thil music video sexy takin a rawn ti chhuak a. Maw tawngkam mawi lo tak te emaw nen a rawn che chhuak a emaw tuai pakhat emaw chutiang chuan a rawn ding chhuak a. Comment lamah chuan mipa ten hetiang hi chu tha lo. Tin, Conservative ah pawh u chuak tak tak maw? Lehkha thiam lo tawngkam nasa tliah Conservative rilru pu ve si khatiang thil danglam leh thil thlak thleng tul ti lem lo pawm thei lo kha na tak takin an rawn tawng ta pangai tak taka sawi te pawh an awm laiin. Mi liberal tak mai te chuan eh khatiang ngai thei em em, khatiang pawm zam duh pawl ho chuan in sawisel pe a in nunah buai rawh u, mi nunah buai suh u an lo ti ta. Tichuan kha thil sawisel tu zawng zawng te kha chu mi tawng thei, mipa tawng mipa tawng thei ho, mipa tawng thei lutuk hi chu aw an ti ta a ni. Aw, tichuan mi pakhatin fiamthu thawh a comedian lam huangah ah eng emawni Pathian thu lam hawi zawngin fiamthu a lo thawh a, fiamthu tul lutuk lo anga lang amaherawh chu hlimawm tho si tam takin a an lawm. Amaherawh chu chung chu mi conservative ho a bik takin conservative Christian ah khatiang ho kha chuanin E, a fiamthu thawh dan hi tha lo tawp mai, a fuh lo tawp mai hei chu. Pathian hminga fiamthu thawh te chu a tha lo, comment an va pe ta. Tichuan, khami pawisa vak lem lo te chuan a thawh ang hmiang, in sawisel pei a hlim ve mai rawh u, in tawng thei lutuk an lo ti ta a ni. Tin, chutiang bawkin entirna pakhat leh nula pakhat sexy takin kawr thawmhnaw ha mumal loin ti teh ang, sexy u chuak takin khawlaiah a rawn inchei chhuak. A tul lo hle mai thlalak an hmu a, tul lo lutuk heng chu kan kan nunphung a ni lo, a mawi lo Mizo nula Kristian tih atan a mawi lo ve an ti a, hei chu tha lo hle mai a chuti khati an lo ti a, Khang karah khan ka sawi tawh nghan tawk zik zet zet pawn awm a mai erawh chu. Chung zawng zawng te chu kan thliarnaah chuan mithiang zau ho te chuan, liberal lam ho te chuan in sawisel peih mi nunah buai chu in nunah khan buai ula in fate enkawl ula tawk tiin an sawi ta thin. Chutah chuan a ni, liberal leh conservative te thiang zau leh thiang zau lo pawl te thil avangin Mizo te a bik takin mipa lam te kan conservative em em si avangin Mizoramah hian tam takah chuan mipa te an tawng thei, mipa ten hmeichhe sawi awm an sawi tih hi a lo chhuak ta. Hmeichhia ten thiang zauna lampang an awn nasa em em a, mipa ten chu lampang kan awn ve si loh avangin he mipa tawng thei kan tihna a lo chhuah chhan ber pakhat a ka hmuh chu tunah hian nasa takin Mizoramah liberal leh Conservative indona a thleng mek a ni. Chuvanga he thil hi rawn chhuak a ni. A nihna takah chuan hei ka sawi kha Charlie kha ka misual leh tawng thei a ni tih chungchangah khan ka sawi kha. Mizoramah hian hei tuai leh patil te hi mipa lam hian tawngkam chhe tak takin kan ti thin. Kan ngai thei thak lo hlawm a ni. Kan beina thei fia fia khawp mai. Amaherawh chu a pawm zamtu te chu tute nge hmeichhia te an pawm zam char char a ni. An sawi mawi char char a, a ka duh lutuk, ka star lutuk tia comment zawng zawng va en ula hmeichhia zel an ni ang. Tin, a sawisel pawl hi ei tenawm lutuk tia va tawng thin ho chu mipa zel an ni bawk ang. Aw, tichuan engtin nge an lo hmuh thin? Ahh, mi nunah buai suh, i nunah buai rawh, an awm a, an awm awmin awm tir rawh u, kha kha hmeichhe ho leh ahh mi liberal ho te ngaihdan a ni zel a ni. Chu ahh tuai leh patil chungchang ringawtah pawh hian ahh hmeichhia te leh mipa te conservative leh liberal a kan inthen nasat zia chu a lang chiang maiin ka hria. Ahh hmeichhia patil hian ngaihzawng ualau takin an haihchham ngai lo. Tuai erawh chuan mipa ualau taka ngaihzawn an nei mumal ngai lo, a lang mang mang ngai lo a ni. An inthup tang tang zel a ni aw. A kha kha chu duh tawk phawt teh a. A pahnihna a kal ang. A pahnihna chuan mi mawl tawng thei ve hrim hrim, rilru chhe ve hrim hrim, rilru chhe lai ti zawk teh ang, rilru chhe lai phawrh chhuah chak hrim hrim hi an awm ve bawk a ni. Entir nan TV lo en a, inchhungkua in in ni hei chu in ni deuh vek ang ni lo chu tlem te zawk an eng mihring mihrinna ah hrim hrim hian mi an rawn zai a, a man zai thiam lo tak a zai dan chu ka duh lo a zai dan khi a thiam tih zawng pawh a zai dan hi ka duh kan lo ti kan lo comment ve thin a ni ah tin. Chutiang chuan a hmel chhe khi pa khi a hmel khi a an lo ti lawp lawp zel a ni a tute pawn a hmei a pahin. Tichuan chutah tak chuan a hman zawk an lo lang ta aw a mawl zawk an lo lang ta. Lehkha a zir sang bawk si lo hman bawk si ah ngaihtuahna mawl mang bawk si. Kha an thil sawi heti an sawi mai a. Reh nghal mai, zo nghal mai thin kha an sawi chhuak ta. Comment ah mi zawng zawng hmuh theih turin va comment ta thin a ni. Mipa in social media an khawih tam zawk bawk si a, hmeichhia aiin mi hman tak tak ah dawr han kal kual ula, hmeichhia hlir hmeichhia hlir an nih hi. Mipa hnathawk lo a awm awl leh hei ruihhlo ah pawh nih vek hi ah kan tam zawk. Mizoramah chuan. Chuvang chuanin hmeichhia chu inchhung sekrek zawng zawng nen hna zawng zawng nen an buai a, mipa hman tak tak karah khang a mawl fal bik leh toxic deuh deuh hetian sawi liam mai anga sawi liam mai comment lama rawn sawi chhuak duh khan awm ta a ni. Chung chuanin mipa an tawng thei e tih kan hlawh phah leh ta bawk a ni. A pathumna tan chuan thik thu vang a ni leh bawk a. Hei. Tunlaiah hmeichhia te hian to delh em em tawh a ni. Hmeichhia te hian in to delh em em mai a. Fashion designer han tih te leh a tiang hrang hrang kha han en ila hmeichhia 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 an hlawhtling nasa em em mai a ni. A bikin social media lamah an in post a an in tarlang nasa bawk si a. Chung chu mipa tam tak hian an thik ti mai teh ang, a ngaihna hre vak lem si lo, hna thawh pawh a inhlawh mawl ve tawp, tawng mawi lo ni lo ang chu maw, khang te khan an han hmuh khan an thik. Chu chu rilru chhia an rilru chhia chhuak ta thin a ni ang chu, hate comments an va pe thin. Ni ta mai hetia Titina an sawi a, an sawi chhuah mai helai hmasa mi ang bawk khan khatianga titina an sawi a sawi chhuah mai ang kha duh tawk lovin an rawn sawi chhuak ta phawng thin a comment lamah. Chu chu mi zawng zawng hmuh lo ni leh ta si thin a, ah buaithlak vel vek a ni. Engpawh ni sela, chung te chu mi tam an ni bik lem lo va, heng toxic tak taka comment pe thin te leh heng hi ah Mi tam tak an ni bik lo a, mipa zawng zawng han teh nan emaw, mipa zawng zawng an tawng thei e, an sual e, hmeichhe aw sawi awm an sawi e ti a decision siam nan chuan a tlakin ka hre lo va. Tin, mipa te an tawng thei kan tihna tam tak hi mipa te conservative vang hi a ni tih hi chiang taka hei hi a chhan 50% vel mipa te tawng thei tih an hlawhna chhan 50% vel hi chu Pangai taka conservative taka hmeichhia te an hnial let thin vang zawk a, kha hmeichhia te tanna kha a dik lo nia an hriat avanga an tanna avanga an lo oppose na avanga tawng thei nih hlawh ni berin a hriat ta a. Heng zawng zawng hi chu i hrut rual lo hram teh ngu ka ti duh a ni. Aw, thil sawi chhe hrim hrim rilru chhe hrim hrim hi chu an awm teh meuh mai, amaherawh chu ah thil tha duh zawk avanga sawi chhia ni lo, sawi sel te hi chu i pawm thiam teh ang u, tawng thei tih ah hian i la lo teh ang u. Tin, thil tam takah hian conservative hi a thatna hi a awm a ni. Western ho kan hria a, tunah khuan European ho an buai nasa a, an buai nasa a nia European ho khu. Tichuan America an buai a, chu pawh illegal migrants ho lakah te a ni a, Muslim ho lakah te a ni a, LGBTQ movement vang te pawh a ni a, a tawpah chuan thiangzauna hian buaina nasa zawkah min hruai lut tho tho a ni. Kan hmeichhia ten thiangzau an chak si a, kan mipa ten thiangzau lam kan awn lo nasa mai hlawm bawk si a tam ber hian. Chu chuan He buaina inhnialna leh mipa tawng thei tih hi a hring chhuak nasa hle. Chuvang chuan misual tak tak leh tawng thei tak tak mi sawichhiat ching hrim hrim an awm a, mipa ah pawh hmeichhia ah pawh an awm a. Amaherawh chu mipa tam tak an tawng thei kan tihna a zat ve ai tam deuh thaw hi chu mipa ten kan ram, kan culture leh kan sakhua humhim an duh vang a ni tih hi hre teng u.